Paradise for Blind Bung Rukna Zing kan tho phata tangin kan buai ngala achan po atu moya ho kan tum lom to wangani kan thom no le angi lo buai puin kan man lela chon hulama kan ol tak deuh nu chon pindana inkom khomin kan ti ti a jona chon ho chu ka chak veu rolin motor chona ngai thui le don lu tuka ka pe lo mange ti a ke tak hin ania pe lo motor ka rui thin le ngala panana lo ti ve boka kima chuan sari khunge omle tiara ma zo masak nu chuan ka hrelo pindanai chuan omlo tin ramana lo changa kima chuan ni zan khai ron tel velo tero tin pana chu zot le a ni zan chung chang soitum wanga ni lek si sarom na hria du chan chu tel ve nang chokai chok da ya karon ho chuan dar somari thuak to karon chodu talo ni kha atia rama poisa pe vela zanina ti tur lasto kalom kalo ti chuan engzang nga ya tin rama chu zo zuya angai za tur rama ne lo hrel ta ka chona pe zui ve maya ka du ve ti point thranga milau nga ve mai tur cheunia tin pana chu phun zui nang nanga kanon phone che a phone ni la thei box si lawani kha lo ti chuan min chan vak ngai na hrelo apoilo zanina lemila ni mai ati tarengota in hel hol ve em ben ti tak luya chuan engthila chuan mo tin kan lo zot vota o kan ho don bo ruak vela hian mole be an lo ti chuan hel hol deuh tho ho chak si hu phur deuh sin ka ka lo ti a chu tiang chuan a lom ka ka hel hol riau be an lo ti chuan ke chu ka chak zek zek to pe lo na pakhat ma ka nei lo ki man a lo ti thunga pana chuan nang te chu thlasik punpui ne ya ho pop hurom ve dewang chu ti a lo fiam chuan kan an nui le ria jona pon ke po ka pe lo viauna ka sumo chuan pui nu la ten mel that chuan anuam le thawanga lo ti ve boka raman mel tha hi soi ve zia mu poi mu thei lo ka a lo ti chuan an onal chuan an mel tha ni mai lom tin jona na chang le ta kan an nui le ria adik che story a pon mel mu mi lovin a chang tu ten mel tha te he mi tro jon tin jona chu ka lo chana ramangai dan ni lo niang in suang to na mai mai ni kha mel tha tak tak chu suang to mel tha chopan ngai lo ati pon kan tan chuan kan beng hi kan mitania an om boi chuan an mel tha ni mai midang in mel tha ti lo ma se kan tan chuan an mel tha tho tho ti in jona chuan ala nial zela raman an onal viau sen mel che si sela mel thai ti tho don mi lo ti le pon o kan tan chuan an mel tha ka ti kha ti in jona chu lo la tang fana arama pon ti vok ngai na hre to lo niang onal mel chia va chuan puila ni chu a ti taringota zanrei kham vele komchara zolanen meizu turin kanin zui pheya thunmun kan rem no chan zola chan te te chu ka hrila ati sapa engte lo chan che tin ka zot ngala a chelama min chani ringem mi padik tak ka che thi chona koduak duak mai ni wang ze thiana tia ibem tlu thei dina mi tia ka zole chuan don lom ni zanina kanin mudon inti thei ze thiana lo tia a thei don mi mis le saranom phei chon an man chewanga ka lo tia lungai su mi ani leng ka ni lo hi lo ti sam eta an ti thei sot khop mai ibem tlu tak takamo tia ka zole chuan enge moi oi lo le min du ru ve tho ti ka hria lo ma lo ti chuan ibem thluk tak wang mai chu ti han ti atira kha chuan ingam lo kha o ka lo ti ya ani chia renga adu ru ti hriani se adu don nge du don lo tia a buai lo to pang han soi pop kha anga mom lo ve a lo ti ya meizel kan zuk zo chona vote bok nen pindan lama kan in zui pheya pindan kan lu rola ki man sar khoi ka lon tia zot chu kan va hria ka khumpana ka kallaya sarin nula ka han rim tiang tia wang zeta chana po chu ka la hria khum ka thlen chon zanin chu zai leila jona chona khuma tren ron tilang langa tuman kan chan ma chon sar chon e taka ka soyang ka ti ka lo theng hi le don in zai pon ni zanang em ko chon meng rei to lo ula thenom nei te kan ni sia beng ching an ti lu tuk palanga tia raman jona hi lo chuk to u ka ti pon ala ma ti zela atia jona la lo ngoi liam mai du bik lo chu ni in nangani kha o ai kona hian ka telve mai done mani ti sek kha alo ti ve zata chu tiang ka soilo o por zeta raman lo ti chuan zutel vela min ti hlim tu aten lo da ve mai thei che sin ti in ki mana lo fiam ve boka kan nui dar dara ke mani ho chau kan ni hi chon anuam kan ti in kan him viau thin renga
tle ma lam mu thei te chom ve buk ma se in otur chuang le han thei fal bi kanom lo na takhi kanon ti hlim tu nia lungai le shom ti chang te chom ve thin buk ma se ke mani ho zingai chuan kanin thre thiamin kanin po na hi tha ema mit khom lo kan ni ti in thei hil hial khopa hring don hi man chang kan nei fo thin ani sana ken chondar sari lo ri don thuak to a zai toila ka ti ta ka chuan in ro thar ka ti to renga ti in be chuan a lo soya araman lawon choru ka in thiar po don pana te po kha khunge an vuile palange ati ta ka chuan music room lam panin kanin zui chowa music room kan thlen chuan ka chan puala ka da electric guitar chu ka kwa ngala midang pon an chan pual an khoi ve ngal hlom boka englange kan sakang tia moe na ron soi chuan her thuli kha sangin thiam em ti in chungan zai tur ho chuan zota an thiam thuan lo chan ta ka chuan her thuli chu kan sa a faka chunga le pana ba ka jona hi music khoi ve lo an nia an nian zai thung kan sak zo chuan jona chuan avan nuam ve adang an thlang le te u hot de ulek kha atia a phur le to khop mai chungan zaila lam kher to su zai tuinai ti bo e tur posi ni oma imong ele soi kwal vel zuya I thiam lo chikim lu tu ke mai tin nui pa ha kha ka rama po khan lam thiam lo ti viau to ni kha faka pon chu ti bok ke chu ka zai the lo reng reng jona lam kha mu nom ka til tu ka video in ka lo lai ka ti en po en tlak lawang ka nui khu na sabok sia lo ti ve chu jona chuan I mole mai ngeng te delete le ro jona chuan ti chu la ngeng te ti hi jonan faka ko thin dan ani delete done ba ka en tlak poni lo ka ti chu fakana lo ti pon ti hlim nan cheu kala mai mai lom ka thiam lo ti te chu ka hrenga la ti zui nang nanga chutia zai po zai lo kan lo rik lai chuan in thoma vare ve zai ta chu ramana ron te luta lam thiam lam en pa chun zai har e mani ti in chunga lo changa tunge lama john nang ma bukem ni zai ti har lam to su ka ti chakha ramana ti chuan kan lam to lo nga ni mai rom chutia in rem ti meo lo te chuan john a chuna lo ti a ho mai I du tokin lam ro kan zai tui thawang tia ka lo chan ta ka chuan ki male moe ba ka be le panate po chun nia I pe thu ni mai lo man lo ti ve boka raman in mu ve lo wa zaya har zia o lo ti pon a ho e mai en lo mai ro ki ma chuna la ti shama tu man lo nial to lem lo zan ma sang boka da ret pel thleng kan zai no chon pana chon ti to me u ti deu se ka wangin rama chona thile tange nge a jona chon ruile leila ni mai lo ma lo ti chuan chungan ka soyang khan ruidan thiam ro o sarin min hre hlo nge lo ti le to man ni chu ka du hau lo na kan chungai chu ain lak pa ne na do itlat ke po min ti hlau thong zo vek do na lo male no ni thau ka din nu chon achar sa tu rom to lo ni o a kham lo zualtan lc chu om ka poisain karon lak bela aramana ti chuan poisa choi ngai don lo mi tin fakana zot wata ka khila ang cheu in du chon min pe thei tho nui pain ramana lo ti a chutiang ani chon ke po ka kham hle ne be na ti ta ka chon ke po an lo ti le sap sapa ki male ke ro chuan kan du ve to lo thung raman tuin watam le si ve kala tam lo sin na ti pon ki mate pani nan du to lova ain dai thei turang ber khan han sem zai te pana chona lo la te shama in ken chun tum lo viaw ni mel minute nga vela liam ta mo tia boru ka lum tana jona point soile na satoniang a mu thei hawan nui na sai mai la kan sak zo rol chuan tholuam chung hian awa ha theve ma se nuam hle mai atia moyan lam to lo mai ro I tho chamang ti po lo mani kha tia fiam chuan tho cham thei kala ni lo ka bial nu du po kala bem lo ati lo le mei se warden khuk ka zulu chil mai done mani ti thul nuam chu ti ber main ka sia chungan pana chui wakai to om ve I bulak lak maya ati chuan khovel hi chu avir ve chiangot mai ading hian ti thina avir chiang khop mai leitot zetin pana chona lo ti chhar chhara chungan te dai che chuan tu man khovel hi vir lo kan ti hleinem engwang ron soi te dai ngei ni a ati le chuan ading an tia lom avir di hi ka mu chuan hi pana bok chona lo ti le a ani po hi akai viaw ani don hi lo shevek ro engma ka mu thei lo chungpon avir moi nia hei avir chol lo reng khovel hi ding lo shim pana chona la ti renga kiman irui lu to ni kha nui chunga ti pon
ka rui lo ka har fim vek ma se khovel hi chu avir chiang alom alo tilia kan nuya pana bok chuan pathian poi khovel han vir tir reng lu hai du nen hei wang ni don hi lu hayan tluk fo chan hi atilia khovel vir lo chung chang ringot boi puin an rui nana a neom tran khop mai la sa kan zai tui viau lai chuan khovel vir thea chuang chung pon zai nuam thoni hi a pana bokin aron tile to ke mang bokin ka thian te pon nuya kiman ka beng bula sopa somut thiltir ranangai sarin min man phang ti hlom tlata ti sarsara ke po karil ru ve chiani nia mengri lawang u naktuk thoma ka ngai bok si ka lo ti ve a men rei lo tu me ti lo chuan dar som pakhat chu kan thleng le tho mai ki manen mut rot tlet lo la chu midang ho chun mutan la tum lo na sa ma se pana wanga mana lo om thu pana hriat lowa kan han hril ruk ta ka chuan lo hre thiamin kan du tok thei sha mani hosel kan pan lai chuan ki manen midang nuwa kan kala kabula pana chu a amu viranga luak mai yang ti te po lo oma ati chuan nia ain tambik lo ne na kai ma mani kha ka lo ti ve a LC kha in ve to lo se akai nuam tok chiang male LC kha lembel vele khang la nga zo lo ni kha alo ti le chuan a in card box si alu ka sarin min man phani vai chuan a chi lo viawang tin ka lo tui ni ve a pindan kan thlen chuan tu man beng cheng siam lo in kan khum theu kan pan nga la mut zai kan rel ta hloma kamutui lai chu thum deuin ko du thom hen min ti hara ka har chian no ka ngai thak ta ka chuan chungan pana lo ko chuni in panala awak thata chu chon lalram pan mola pona wachuak ro sarin hriange ati pon pana chu lo wak that renga achang le khovel hi virna sa to e mani hi ati le ri thin hetiang thil hi thlen ke hlau renga sarin min man pha chona poi khopang reivak lo ka ngai chan le nuwa pana chona bun tange nge a chunga tingena hrelo po chek tlak mai ke ro engma hrelo niom takin khuma chuan kamungoi renga sarin hretani pon min hrevelo se ka du aza thlak don e mai chunga chon lalram pan ivan drop tak voi khan ma ti ve to su ati hluk renga atong ringam big box silo chunga chu ka khongai zo kani ati file ni chuan sarin man pha don sia ti file cha kom lo na samai chunga chu phun hluk chungina ve seka bathroom le khuma carton sek tana panaluak chu ati file ni mail anti ti in lo in ti te se chunga te chetla thom ka ngai thlarenge mo ka in ti line ke lo mu hi le dai niang ka phone ring thoma ka har le ka lak chuan I tho to em hei karon chuak che ni aron ti tu wang chuan ka tho nga la ole ka lo in pe manang tia changin ka in phi har ngal wata two wheeler taxi driver ne na sumu counter thleng min wada ro kan hosela menon lamai donia dar sari vela kan chuak dona ka ti tak khamale panale chunga thoma wanga zanlak lo ka har wang vek tho ka hai pha kain siam jung nu chuan nimin lama ka lo in siam lok nu to bok nen ka in pe har ran lawa driver lo thlen ta ka chuan sumu counter lampani ka in phur chuang hala thente pon lamut hloma wangin kamang tha ran to lo chunga le panamul kha sar kha na lo thar ru rengani chuan nazil lak nge yang le two wheeler taxi driver ne chuan Millennium Center lampanin kan tlana zan lama kan thil ti ngoma wang chuan kan lu chuna de ututa danga rovin tu hal huam mai le ngal kong laka chon ram thiar sakhi boi thlak ka ti thena wangin zinga tui ka indu lo khania a shom khop mai konga thui viau don le ngala ka hupur le ni Millennium Center kan thlen chuan two wheeler taxi driver bula sumo counter min dala mani ka imboi pui thei silawa tia ka ngen chuan har leinem ingein kho sumo mingnia alo ti thuaya driver ten hoi homin bia kan nuam to le mai tren khat tlong mai na nei lo le man throm deuh tu chun la om ve thin boka ase tlang puin tun lion passenger ten ngai sakin atul huna boi puen hre lawa an phu tok fak na hin dong lo thine mo kati counter kan thlen chuan ka chuan na tur soma driver chuan min lo hmuwa min lo be wata driver hin mel riat kan ni sa ba ka aizol kalapianga ka chuan na berania engma ka ti thei chuang lo sumo in ka thulut mayang driver bula chuan ka ti ya sumo chunga min da lu hnu chuan two wheeler driver ne na chuan man te pe in lom thu te ka soi zui luama classic khuani to boka zingkar chu vot te var mai sumo hnung dar tlar dinglam kila chuan ngoi rangin ka thuwa driver chu ka bula localin invorun thling ma ve ati hnuwa midang hi ngak le lokila alo thleng kim tre panga ti le zungzunga
nia man mo thlak le nem khulam pan tur lom kan ni le nui chung chuan ka lo ti ve boka nia ti khan me ti khalo zula dui nei chomin thil zel mai don nia lo ti le min kal sana revak lo nuwa chuan midang po chu lo lut khomin driver in motor ti non tak vut vut dana kan kim to nia kan kal thei mo theng hil te khai nei nge a buai thlak to thina nia driver in ati chuan tu man theng hilan nei lo thuan lo soya ti chuan champhai lampanin kan chuak ta a ni leng deuh thaw kan tlan hnuin tlai lam dar thum vela champhai chu kan lut tana akha to ka chuk donom ta ka wangin kan ding ta zau zawa jing thaw phat atanga fu lo sa ka ni bok nen motor rui zuin kong chu athui ka ti viawani sumo din ruala inin kan thleng ta driver in ati ria chuan ka hara zoka ka lo mu hil sek chuni in kongka tang chuan kanun iwala kham om lo ve nui chuin aran tia kanin to je hi ati pa sumo tanga ka chuak chu kanu chami lo dom wata karina inin ron thleng hara ati lea iron chuang na sabik le mai isampo phir sungalo maruatan nui chung na lo tia ani hi ka thian pa berania amai ro chumi lo huak tura ka ti poa na ka thok don ati deuh tleta wanga ka be sengam lo ani min ti der le ka ni don hi ka sam chul thuak pa chuan na ka thok don khai ti sia ivodo thei ve tia ka chua chal chuan ka thokalom kan bang ma dewa iron tluang mo tia min zo lai chuan sumo point her zawaniang ani o driver in min tlan pel pa chuan atia sang zui talo chuan ruata mi biak na zok chu changin tluang ani mai motor karon rui deuh ti lo chu ka tia i rui tlom khopalo ma lo ti sam e ta in chung lama kanin kai luta in chung ka lu rol chuan ka farn lu no pang zok lal nui chu lo phul luta ka chome siam lak lo lu tu ka kalong huak man lo chia inon tluang em enge mi lo hon ha lo ti wata thu thleng se thut pa chuan poisa ka nei lo wa eng ma pok lo hon thei lo che ni tia ka chang ze chu awa ho ve nga hlel maniom lo e mai ti le kal sona ruala tinrem lo lan na kum mai exam ni sia writer man te ngai le dona tun tum exam ala writer mana ka in siang nual bok nen poisa ka nei lo ve e mani ka ril ru choni omrenga lom ti in thilom zia ka shel mul mola alnu hi kanu naw zinga naw pang berania ka bulai chona pang changin a in ti naw te thina a be sei poi sang thin rengani kan u naw hi pathum kan ni ya ke ma hi upa ber ni in farnu pani kaneya kanaw chi hi zuali ni kan te ber hi rem pui ni ya lal nu tin kan ko duata chen ka tero chona ming pa ngai ten an ko ve bok chung ko hausa kan ni shan lova kan huan le kan ral vu ta tang hian sum kan hai lut bera kanu le pai ran vulan tuya engtik lai pon bong som ni vele vok som chuang hi chu kan vul reng thina huana vok le bong chu vulin ka pa le vai panin an ria chil mai thin an boi zol chang chuan lo fa lak bel mai thina soita kan khan mi ti angin nei lu lo mai la kanu le pa thorim na zara rolo te mem lovin kanom ve theini kanun nute iu hi tun tum chu sia thia mangai ni chu a in thlashunga poisa po miron dil ngam lo ni hi ti thilom zia shil vele ngial pon in thlashun na turom lo e mai nu le pa bula in thlashun na turom lo min ngai sak lo shim shimani kha tin ka farnu chula lungoi chia lo chutia lal noi lungoi lo thilom zia kan lo shil lai chuan tholhuam hluam chungin zuali ron luta u in lo thleng to lo karon hman ho lutuka aron ti pa borbora kanuin engei ron hman ho chiama tu lo thei lutuk mai ti chuan ka uten lo thlen to ka ringa lom zuali na lo ti a chu poni se tu lo thei lutuk mu hman lo thei din munai ding ti po ni lo ati le chuan hadam la vain thlak ro ati le a tong po ka tong ve hman lo engting lo thlen are to em tia zualin min zo le chuan min en la ka thleng fel ve chini hi ka lo ti a ani hi pol som pani zir me ka lal nuero pol som zir ve mek thung zanre ka nei lai chuan kanu bula ka lo ho don te chuan ka pa po lo ve turania tin ka phun nang nanga tun lai chuan tul dewa nak tu ka lo lo ka lo huang mi lo hre thiam mai ro se alom ri don tho lo ma ti ni kha lo ti ya kanu hian ka pai chu thup moi thiam ve ngotani ka pa soi lo thleng thleng na soi ti le ka ring no pa ne reng si mani ko pui te tlin lo na midang bula soi she mi lo hinom le thina an ko pui ten soi che moi nin ti lain mani mong li man ni ti an in hre thin lo na te chu tho zo ti tak tak om chung hle nem kar to pangani to thawa ka ti le shama nang tal chuan thilom zia hi hre te i paril ru ti shom zoi nom lo te u atal ha si a khoi thak kanu na lo ti le chuan ka chu thleng nen tui khoina lam chu ka pana ka pa la kai chuan ka be se sang thina
ka ho hi chuan lo ngei turin ka du thina chu hria in ka ho doni hi chuan engma tingai lo tun tumero kanu sueng khanan buai deu niang kanu na thok ha sia arilu ti shom zong chun omlo teu ti khan karil romin thlak tira lunglova kala zui du tabik lo ka zanre ai kham thu thleng se mai zial zo ka lo thut wang lai chuan choten ei ve to mo ti in thian paru taron luta lo leng ro ei kham ve chiani ivaron ma ve ka lo ti ya kabula thut pa chuan zani chu len pu aron som che kan tuma hei nga kanen kan lo kala ruata bukin ati le zungzunga nga kai kan no pan lai chuan kanin kom na sa ve thina kan tle rol chho tak nu hian lain kom sang chu nei buk mai la no pan lai ang kha chuan kanin po to lem lo ani moi va fel ve in la re thei khop mai nga ka bula ka ti chuan buai hi na ve lu to ka chung ko ei zong tu ni chuan school kan lo bang kha apoi khop mai a lo ti a kha khani mai ang in thei chuan school hi bang su ka ti mol kha anom khain ring tla ta kan rama chuan zir na lo chuin nga na tla ka lo lo ka lo ti a ruatan ni nom counseling kan dong le don kalwa tiang a lo ti chuan khoya mo len in ti reng tin ka zota champui te na mole in siam wa dro tin min tur zuya kalokal velo mayang zanin chu voin ka motor chuang ka rui deuh bok nen zandanga kalo zui mang che u ka ti ngel pon a ho mai thalai ni kha tar che thian che thin lote ruatan a lo ti le a nga ka pon nia vain siam wat mai te kanon pan ve wang chia in thul san chi poni hleine ma lo ti ve boka chutia ka thian te panin min nor tak se ka chuan ka nu pon vain siam mai te I thian te pon a lo ngai ve to che ni kha lo ti ve ta ka chuan nial zel chu nuam ti loin ka pin dan lam ka pan tange nge a kain siam zo chuan nula rim turin kan in zui chuak ta a kalkonga chuan ti borbor pain kan kala kan mi to then kha chuan min mu thu ta wanga ma kan ti thu de soin min che bai lob hloma ka dam lo te min zot pa luam boka duang pon kan kal sot le theilo kanu la rim tu te kot kan thlenga ni ang ding le ri in ruatan nga ka ma hroi ro le atia nga ka chukal mai do ne mo ka ti nen ka du bik te lo mai tin lo niala ruata chon in kai kan ngai hi kan on zui ngal don che lo male ati le pon lun ma saro ka lo kai mai ang tin nga ka chula tang deuh tlata in leng thang viau toy mo ka tin van nep dun tak ka lo ti chuan ram nga kai lom an nep lu tu ka ruata na lo ti ya I huai zok chuan lun masala ka lo kai lu tang ka ti mol kha nga ka na lo ti vele ta ka chuan ruata chuan nep lu tu ron ka yang che tiamin kalsanin ma hruaya nga ka chuan ron kaya a ko gi ka lo doma ruatan in chung lu rol chuan lo leng ro u an lo ti ngala in chung kan lo rol chuan nu ber chuan marko chu ron honi mo idam thaim tin mi lo be ngal luta thut mun rem pa zo na ka chan nuwa I thian te pani hian nula mel thain the te nia champui kha marko te khalo komro atile zungzunga kan nula riam chuan marko moi ming ka mu ve ngai mi lo che ati ruatan I mu lo wang aizola hostela uma ti in thilom zelo soi ngala manin soi hinuam ka ti thin lo ti hria chuwanga hetia lo tong wat po hi ni karing ani chumole I mu thei mi lo ti na mi tin min zot let ani to hi tia ka chan chuan I pian ti ra tangin mo a lo ti le a nilove kum sompoli vel ka ni lai thil thlengania a chan pu ka hrelo aron chetopani mai ka lo ti a a show mo me zai that thei chi te ni to lo mi ti mi zo le pon a thei lo thu ka lo shil ve maya ke ma ringot min be reng bik chu nuam lo ka ti deu wangin mi khualem ni ke pon ka van hringai lo che ka ti chuan ani hi aizol khuwa kan nia maskaron mangdona a lo ti nuwa ma vek chuan I thian te pan hi chun lo leng fawa kanin theve to viawa atilia an fele man tong du sia I puiten lo soi lo mo ka ti chuan ro ta zok chuan soite na kan bula chun anui ar reng mai ni a lo ti a nia fiam thun duwa min kom thiam sia an lo leng thadu lo thin mai po champui na lo ti ve chuan I chung te hi an hau sa ema lo ron len fo ngam chi poni na nga kana lo ti a ho e mai kom chung I chon ron leng fo ro champui chon lo ti a thingpui te ina dar ko ri thleng kan len hu chuan kanin mang tha zui ta a champui te ran dar tanga kan chu chuan kan ti zui lai lai a ruatan kan nu la rim chu engi angi ti affiliate em tin min zota voi kan mu na chau ni boka fel khopalom ka lo ti chuan thiana siamla aizola nang phei chu om sia aron tlo thin chenga nga kana lo ti ve boka
ka chan main ruat te chuan nga ka soi kha ka thlop khop mai ka bial nu ni huna ron tlo tur chen ka ron tir fawang nui chunga lo ti chuan mai che anina lu point ngam lo nia bem chu teu lo lu tu ke mai ti khana ru kin ngai zo ula ru bokin ban leula ni mai ka lo ti zeka bem gam lo ni chu ruat na lo du lo na sa ka bem ngamin ingi choyang mi patan lo vak turom hle ne ma lo ti pang panga nga ka thung chuan ke chu an hau sa sia chu wangalom ka lu ma sak ngam lo ti na lo in soi thiam ve vata an nei dil don poni hle ne menge lo turom in ne blu tuk ka lo ti le chuan len le huna chuan ka lut ngam var var to nga lo ti a in panin in lek to donia in ne pe mai zui tlak poi ni lo ka lo ti le chuan amai ma kan hroi thir to donia ruata na lo ti a achi viau takang kan tinge nge to donia ain soi huai boka angam bik che ma chu tin nga kan lo thlop zuya mu thei lo chuan chi nang nang liang in mu ve ni la kangam mo me mai ka ti chuan kha ingam bik top lo kha I mu lo khai chuan lam mai ni ruata na lo ti chuan nga ka pon in deu tur ganom chuang lo ni chu ha lo ti ve le a kan in thleng min thla nuwa min ho san zui ta a ruata ten ho nuwa kanuin nang po vamu to la voin lamit chuang thui se chaw lom ni ati a chaw hran lo ve ka rui khan min ngong ni mai ka lo ti chuan e taka ipu lo lenga nak tu ka cholo ro se ti kha kanuna ti le chuan mi hin som ve zia alom om ma se keila wang ka ti chuan ti ve zia su mi sang pon ni lawa ipu ten nia eng main thla runa turom lo kanuna lo ti pon mani in nge a hian in thla runom lo ber nui chungin ke lo ti zela khu aka ho hian choya min som tu nom nak nak thina ke kar min som du thin hi alo mom khop na mai ro chu mani in le chet tlat than lo na chuan boi pui vek kan nga ya choi don kut sil le choi kham kut sil thlengin in nei tu te ti buen nga ya ain thla runom ka ti deuh thin chokan han ki la kan puar to hnuan la puar se lo phei chuan mani thawin kan in boi pui theilowa in nei tu te lain ngai mo a tak min ne ya an choi lai tho sana min boi pui lop lop pangai le ri kan chet la thana ni lo ta chu kan lo bel lo bok nen fit ni khat lek to chon don pon midang puina kan ma mo zela ain thla runom thin mai ba ka shom ka ti thin chu wangin tuina ma cho hi ke chuak du ngai lo in nei tu ten in hong viau thina ma se an fel le ain thla runom tinga sual ni se shom don bok sia mani na kan bel na nge ya tu ma boi pui ngai me lovin ngai ngam takin eila ka du ber mai ni kanuin imak e mai ini na shavik tu le shethiam vek tu chen nia voi khat ma ilai lo an zaum zo zai to lom iron ho piang in an som zia chenak tu chu vayang che ei puar ngam talo ni le ina e le thei tho lom tin min le nor ngiala sanpo chang to lem lo in pin dan lam ka pan sana ei chu ka tum chuang lo midwar te hian kan ril ruput mang tur om hi engemaw chen chu shebok ma se atong tu tak tak din hona ding lo ta chon an hre thiam tak tak lawa kanu ngei pon a hre thiam chuang lo midelin kara chuan kan in pona tha a kan in hre thiamin in tur chuang kanom lova kan rile lu thin ani kha midwar kianga chuan engama ma in kel to in an manin min hre thiam viau ma se ke mani kan ni na kan in hre rana chu chuan in thla hrun na satak min siama thlangam zan lo na min nei tir thina kan du le chak zong tam tak hi tingam lovin kanom pha thin ani khuma kamut fel ro chuan WhatsApp alu tin ka online a som zoli message alom reng ka mu chan rang taka hongin skuli chol chia chu in du thei hle mai te lo ni a nang lo min du ire ngal mak mai atin ka changa reivak lon re nuwa meron sang le tin mei chia zok kania ron biak ma sak fo chei nuam hlei nem ba ka in chung sekre khoi nem nem tur hi om ve ya aron ti chuan nia ka tiang khani karin wangania ka lo biak lo chan che ke lo bedu lo che poni lo ka ti let ve da ya eng wang mo mi ron biak lo chan ka van the thiam lo ron ti le chuan sekre khoi ve lai boi ka ringa ka lo ti ya I phakar lu tuk ka soi tak wang me rim chang han man na ron ti chuan nui lai lem hi ka thona ka ngai chenen mi hrelo ma e mai ron ti chuan ngai lu tuke ka ron bezia tong che ka ti hnuwa e taka ma suin ron mangdon ta em ti ka thon le ngala mangdon e thotana kan lo ka lang ron ti ya reivak lo
kan in biak le nu in phone po chu kan da ve ta a duata thoro choi kan siamania tiamiran soi nok nok ta ka chuan peilo zetin kamenga kalamut reilo ne na van mak em ka ti pa ni ni a imu tuilu tukani chu tin kan nu chokal son zuya ke po thawin ka in phi faya ti chuan cho chu ka kil zui ve ta ngala